Awle, vawiini hi hei thawh leh zan a ni a, July ni 21 a ni a, hei YouTube ah te channel kan han siam ve a, upload tur te an vang thin em em a, chuvang chuan zan atang hian Pathian thu zir ho na tawi te in kan han nei ang a, tichuan ih tiang chuan zan dangah te pawh naktuk zan ang te ih ah engemaw harsatna buaina chhungkua te emaw engemaw awm loh chuan ih kan rawn up ve zel turah ngai ila min lo ih ngaichang thin dawn nia. Tichuan zan inah hian thupui ih te han nei vel a tih kan duh deuh a thupui chi hrang hrang te han zan tin ih Tlem han inmil deuh han indawt dan deuh te pawn ni se inneih kan han tum chho vang a, zan hian chuan ringtu nun ih Pathian thu tih thupuiah nih ka han duh deuh a, chuan chu chu zir ho kan han tum ang a, umm Pathian thu kan lak chhuah duh kan lak chhuah duh chu Psalm number 119 ih 119 a ni a. Ih tawi te mai. I thu te chu ka ka tan khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni tih kan chang thlan duh a, kan thupui kha kan hre reng dawn nia ringtu nun leh Pathian thu tih a nih kha. Ringtu chuan a nun kawng hruaitu tan Lalpa thu a hmang tur a ni a. A ni tin nun vengtu leh a nun kawng hruaitu a rilru zawng zawng i thununtu tan Lalpa a hmang tur a ni a tih te kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan Pathian thu hi chu a sawi te hi har thin a, amah chu kan phak ang tawk ten sawi kan han tum dawn a ni tih te kha kan sawi duh a ni e. Hei te khan kan sawi chho deuh mawlh mawlh ang a, ih kan thiam ang tawk ten sawi rik kan han tum dawn a ni. Umm Pathian thu hi sawi dan chi hrang hrang a awm thei awm a, thupui pakhat rau rau ah pawh ni se Pathian thu hi chu a hausa a, ih tunah pawh thupuiah ringtu nun leh Pathian thu tih te pawh Umm ka sawi dan loh ang deuh te pawh hian sawi an awm ih thei ang a, ngaihdan chi hrang hrang a awm thei ang a, emaw chu zan inah hian chuan ih ka sawi dan tur hi ih mite an lo sawi ngai loh dan te an lo sawi loh thin dan te pawh a lo ni mai thei a tih te kha kan sawi sa duh a ni e. Sawi tawng khan ringtu chuan a nun kawng hruaitu tan Lalpa hmang tur a ni a, ih a nitin nun Vengtu leh a rilru tihlimtu atan Pathian a hmang tur a ni a. Ringtu ni si Pathian thu thupui leh nunpui tum lova mahni ngaihdana kal mai tum te pawh an lo an lo chhuak zel ang a. Chutiang lakah chuan kan fimkhur te pawh ngaiin ka hria a tih te kha kan sawi hmasa duh a ni thuhmaah. Tichuan Bible chhiar tha peih lo ringtute ih kan tam chho ta em em a, Pathian thu Bible aia ih khawvel thil eng emaw ah World Cup te a han awm zo chiah a ni a, World Cup eng emaw ih kan ngaihven ih a tha. Amaherawhchu Pathian thu hlamchhiah tha tak khawp erawh hian chuan ih Han ngaihven lo ila tih te ih kan sawi duh a nih chu. Bible chhiar tha peih loh, chhiar tha peih si lo, sermon ropui tak dawn tum te, tawngtai tam si lova nun nun tak neih tum te leh sermon sawi sawi sermon ih tha tak tak sawi tum te ih tam tak kan awm fo thin a. Ih a then chu mi thusawi Mi thusawi atanga hlawk tumna nei lova mut mu thlu reng mai te, hei biakin kan han kal chang ni pawha ih Lalpa maichama kan han kal ni pawha ih eng emaw hei mut thluk tum nghal biakin thlen vela mut thluk tum nghal te kan awm thin a, a pawi ka ti thin a tiang te hi ih ngaithlatute zingah kan lo awm a nih pawn insiam that nan hi han hmang nghal ta ila tih te kha kan sawi duh a ih. Hetiang ringtu nunah hian ih ngheh ringtu nunah hian nghehna leh ih phurna tak tak a awm mawh thin a ni. Biakin thlen vela mut thluk tum tlat ang chi te ih Bible chhiar ih Tha peih lem lova sermon ih duah hluah tum te ih sermon tha tak tak dawn tum te umm sawi tawh ang khan ih tiang ho hi ih an dawng mawh sermon pawh ni se an nunah hmuh tur mi ten an nei lo fo thin a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Tichuan ih ngaithla tu chi zingah pawh rawngbawltu te kohhran in hmang tak tak te pawh kan awm ka ring a ih chuvang chuan Pathian ih Pathian tur hriat tam hi a ngai em em a ih min Pathian thu hriat tam loh chuan ih enge sermon tur te a rawn thleng mai thin lo va sermon te dawn har em em thin a ni tih te kan sawi leh duh a nih chu. Thingkung hian zunga kaia a tangin chaw a hip thin a, hei thingkung ih zar chi hrang hrang ih te a peng tuau a ih zar te tak te te thleng hian ih a zung ten ih thingkung hian a zung atang hian a zung atang hian ih chaw a hip thin a ih tichuan tikhan a hnah ten an lo ei a ih. Tikhan an lo chhan len pawhin an lo chhang duah hluah a, an lo ih lian chak em em ta a ni. Ih chu mai ni lovin a zung peng tam tak a zung a zung peng tam tak chuan thing chu nghet takin a phuar a, hei ih hmanlai upa deuh te phei chuan lei min tur te hi a veng thin a an ti a awih panga tihian thingkung tih vel te hei thei tih vel te an ching thin a an inbul hnaih a te hian lei min tur a veng thin te an ti thin a ni. Tih te kan sawi peng zuai duh a ni. A tluphawng ka sawi ang khan a tluphawng mai mai tur hi a veng bawk a. Ih chutiang chu chutiang chu ringtu nun chu ni tur a ni a, ringtu ngen chu ringtu nun chu a nghet tur a ni a, ringtu nun chu a tlo tur a ni bawk a. Ih thingkung ina leimin tur a veng a. Ih a lo kai a, ih a lo inpawt nghet chang chang a, a tlu tur te a lo a lo dang a, a zung hian a pawt nghet thin a ni. Chutiang chu ringtu nun tur a ni. Engpawh harsatna, manganna, ih chhungkua a ni emaw, puan lam thil ah emaw, ih kan rawngbawlpui te lakah pawh harsat ih nge hrehawm tih chang ni te tam tak awm thin mahse ih thingkung ina ih Thingkung tlu tur a zung ina a lo pawt nghet ang chiah mai hian ringtu chu chhel tak a nih a ngai tih te kha kan sawi leh duh a ni e. Zirtirna dik lo awlsam taka peng thin te hi Pathian thu hretlem leh chhiar zim tak an ni duh hle a ni a ti a, a dik khawp mai. Ih Pathian thu hretlem reng reng chuan zirtirna eng emaw ih a hei World Cup ah pawh a ni tho vang e ih sawi tawh ang khan ih football lam hre vak lo mi chuan sawi tur a hre lo va ih hmuhnawm thlir in a thlir tawp a ih thiante zingah pawh ni se mi in chutiang khatiang chu an lo tih pawn ih sawi tur hi hre ve vak lo ih an lo thlir liam tawp a ih. A pel goal tun hria a, ih tikhan sawi thui tur an hre vak lo. Chutiang chiah mai chuan Lalpa thu Bible chhiar ngai lo chuan Lalpa thu a hre tlem a, a dawn pawh a tam lo a tam thei lo. Ih a chhiar tlem na nana chuan dawn tur a awm lo a, zir tur a awm lo va, chuvang chuan a rilru ah engmah hi a awm thin lo a, rilru hi a kawrawng thin a ni tih kha kan sawi leh duh a. Tichuan ih mina thil an lo sawi hian thil engkim hi an lo sawi apiang hi a dik vek tur a ngaihna te mi hian Bible chutiang khatiang chu nia an tia sawi ang khan Bible sawi dan hi chi hrang hrang hi a awm thei a chuan chuan zirtirna dik lo lakah hian pen pen bo hi a awl bik tih te khan sawi duh a ni umm hei. Sual hian min han bei duh khawp a, chhungkua chhiatna eng emaw ih lusunna te eng emaw chhungkua harsatna mang anna lo thlen hian kan mang anna te Lalpa hnena kan tlan luh vat loh chuan thlemna te tam tak hi a rawn kal a kan do zo lo leh mai thin a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Tichuan ringtu nun chu a chhel tur a ni kan tih kha. Ringtute chuan sual ral kan beina turah hmanraw tangkai ber chu Pathian thu thlarau ngun hnam a ni tih Efesi bunguk chang 70 ah kan hmu a. Chungah chuan ringtu chuan a ngun hnam chu Pathian thu Bible a ni. Hei biakinah te Bible keng lo a kal mai mai thin te tam tak an awm thin. Lo vah dawnah chem kin loh chuan lo thlawh dawnah ih tuthlawh chem kawm i kin loh chuan i thlo thei lo va, i vat thei lo ang chiah mai hian ih Lalpa maicham ei kal dawn chuan i ngun hnam i ralthuam Bible Lalpa thu inziahna bu ih i keng ngei ngei tur a ni tih kha kan sawi duh a. Kan ngun hnam chu ih kan ralthuam a ni a, kan ralthuam chu Bible hi a ni tih te kan hriat thar leh pawimawhin ka hria a. Kan ngun hnam chu ral bei nana kan hman tur a ni a, hmelma hneh nana hmanraw tangkai tak a ni ih tih te han hre thar leh ila. Ringtute ringtute hi sual ih ral do turin Lalpan min ti a, kan nitin nunah sualin min bei chang a tam ang a, chu chu kan bei lehna tur chu kan Pathian thu lo zirna te, kan Pathian thu Bible kan lo chhiar tamna te hi sual hneh nan a tha em em a ni tih te kha kan sawi leh duh a ni e. Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a ni a ti a Pathian thu chuan. Pathian thui a hriam em em a, a nung bawk a, thil a ti thei bawk a, Pathian thui a advance em em bawk a ni tih te kha kan sawi thar leh duh a ni e. Hetiang taka thil ti thei Pathian thu hi a hmang tang hman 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 tangkai tum lova kan awm mai kan awm mai mai a nih chuan kan puitling thei dawn lova a pawi hle dawn a ni. Thlarau Thianghlim kan chan atang hian sual ral deuh turin buai sual ral deuh turin buatsaih kan ni a, Thlarau Thianghlim zarah sual hnehna ral thuam kan kawl kan kawl chu Pathian thu hi a ni tih hre reng a ngai a ni ih tih kan hmu a. Sual bei tur chuan ih Lalpa ral thuam kan inbel a ngai a ih. Lalpa ralthuam kan inbel loh ni ah chuan kan chah va kan tlu leh mai thin a ni tih a chiang em em a ni. Hetiang taka thil ti thei Pathian thu hi kan hman tangkai a ngai a, sualin min lo bei chang a tam a, khawvelah kan awm a, kan duh dan kan ngaih dan ang vek ten thil a kal lo a, chuan chuan kan fimkhur a chhelh tak an awm te ngai thin tih te kha kan sawi leh duh kan hman tangkai a ngai hle a ni. Tih kan sawi thar leh duh a ni e. Thlarau mi Pathian thu tuipuina reng nei lo chu sipai indona, sipai indo laia ral thuam nei lova nei lo ang chauh a ni. Thlarau mi Pathian thu tuipui tuipuina reng reng nei lo. Thlarau mi Pathian thu tuipuina reng nei lo chu sipai indo laia ral thuam nei lo ang chauh a ni. A dik khawp mai. Thlarau mi kan lo nih chuan leh thlarau mi kan lo ni lo a nih pawhin Lalpa maicham thleng ve thin. Piangthar inti ve tan chuan ih Lalpa thu hi ngun hnamah, Lalpa thu hi ral thuamah kan hman a ngaiin ka hria. Lalpa thu hi ral thuam a i hman loh chuan kan chhiar tak ang khan ih sualin min beih ah kan tlu mai ang. Ral thuam kan neih loh chuan maw ih kan hriat thar a ngai. Thlarau ngun hnam chu Pathian thu hi a nih avangin Lalram a lo zau zel theihna turin Lalpa ralthuam Bible kan chhiar tam a ngai, Pathian thu kan chhiar thiam a ngai tih te kan sawi thar leh duh a ni e. Umm thlan kan zo u tep kan sawi rei tawh lovang. Nang Pathian thu hmangin hmelma kan bei tur a ni. Ih kan bul hnai mite pawh zirtirna dik lo ih tam tak hei a lo chhuak ta a, zirtirna dik lo laka ih kan bul vel amite kan ven theih dan tur chu bible kan chhiar tam bawk a ni. Bible a chhiar tam loh chuan hrilh tur ih i nei dawn lo va nang ngei pawh i nun miten chutiang khatiang chu a ni an tih khan i awih zel mai ang ih miten i tunlaiah ih thu eng eng emaw tam tak a lo piang ta a, chuan chu kan inven a ngai. Lalpa thu a intuh ngheh lova Lalpa thu i hriat loh chuan miin Lalpa thu ang takin ih dik ni awm tak, tha ni awm takin An rawn sawi an rawn sawi ang a, i tlu mai ang. Chuvang chuan Lalpa thu hi kan ngun hnam a ni a, Lalpa thu te hi kan belh tam, kan chhiar tam a ngai a ni tih te kha kan sawi thar leh duh a ni. Tikhan kan duh tawk ang a. Naktuk zanah chuan ringtu nun leh Isua zui tih thupuiah hmangin kan rawn sawi leh dawn a ni. Kan chhiar lawk ang a, tlangpui thuin kan lo inngaihtuah ve na atan ringtu nun leh Isua zui Mathaia bung 60 chang 24 ah chuan tin Isua'n a zirtirte hnenah Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin mahni hrehawm pawisa lovin Kraws pawhin mi zui rawh se a ti a. Chuvang chuan Kraws puiin kan zui ve ngam dawn em? Engkim kalsanin Lalpa kan zui ve ngam dawn em? tih te kha zawhna ka han inzawt duh a ni. Le kan han duh tawk dawn a, naktuk zanah ka sawi ang khan ringtu nun leh Isua zui Mathai bung 60 chang 24 ih thupui hmang khan ih sawi kan han tum leh dawn a ni. Umm le tin hei hi ni a hei kan zir ho ih chho malh malh turah a ngai ta ila Pathian rem a ti a nih chuan tih te kan sawi duh a ni e. Umm bye bye vek ule.